Sanghar khawthlir then hnihna, bung hnihna Leizang phai hi in zasawm nga vel zet chu an ni ve a. Guite lal Senkhan muana rorelna khua niin Paite thlah ho chenna khua a ni ber a. Hmar hnam nen chuan sakhaw serh leh sang an hman dan pawh a inang lo va ni. Ngula te hoin Leizang phai khua an luh chuan ni pawh a her liam lek lek tawh a. An inchei dan a danglam deuh avang leh an thawmhnaw inbel te a chhiat hlawm deuh avangin khaw mipuite chuan an lo en duh em em mai lehnghal. Naupang nghal fal deuh phei chuan lungtein an lo vawm nawlh nawlh mai a, an khaw pasal tha ten an rawn man haw ni ngeia an hriat avangin an hlau lo mai bakah an khawpa thattute an nih ang an ring chawp chilh mai lehnghal. Leizangphai lal in an han thlen meuh chuan khaw mipui thahnem tak hian an rawn zui dul dul tawh a. Rei vak lo lal intuala an din leh hnu chuan Leizangphai lal Senkhanmuana chu a upa thenkhat nen leikapuiah an lo ding chhuak a. Engmah a sawi hmasa lo chuan mikhualte chu a han enkual den den a. Chutah a khabe hmul zut hliau hliau pah hian, Hmar ho maw in nih a, heng lai ramah te engti tura lo kal nge in nih? In lu in hloh thei tih te in hre lo vem ni? a rawn ti a. Upa Kapliana chuan, Lalpa, lam kal tir hmasa lova i ram kan lo luh avangin min ngaidam hram la. Pawi khawih tuma lo kal kan ni lova, Mawirang khua a chi seh phurh tuma lo kal kan ni e, tiin a lo chhang a. Mahse Lal chuan, Chi seh phur turin i tia lo, silai leh fei nen in lo thawk a, khawi lam chi seh mah in va phur lo vang e, a ti hluk mai a. Lal in lamah chuan a luhsan leh daih mai a. Ngula te ho chu an hrilh hai hle a, Lal in tualah chuan a ngaihna hre lo takin an ding thap a. Tuibur hmuam da vel zet Lal in chhunga a tawm bo hnuin Senkhanmuana chu a lo chhuak leh a. Ngula te hnenah chuan, Ka upa ten min rawn angin tunah hian in silai leh fei te hi ka hren sak dawn che u a, in lo haw leh lamah buaina awm lovin in lo lam leh thei ang, a rawn ti ta mai a. Chu veleh Upa Hrangvunga chuan, Lalpa, min hrethiam la, kan kalna tur te a hla si a, kawng laka inven nan kan mamawh dawn a ni. Eng harsatna nge kan tawh dawn a hriat si lova, a lo ti thuai a. Mahse Lal chuan, Ka khuaah in awm a, ka thupek in hnial tur a ni lo. Dam taka ka kaltir che u pawh hi in lawm hle tur a ni. Tunah hian ka khawtlangval ten khawdai thlengin an va thlah ang che u. In silai leh fei erawh Lal inah kan lo hreng rih dawn a ni. Tunah hian kal nghal rawh u, a ti ta mai a. Ngula te tan lah han hnial ngamna chi a ni tawh si lo va. Leizang phai lal thupek ang chuan khua chu an chhuahsan a. Leizang phai tlangval te chuan khawdai thlengin an thlah a. Khua atanga thui fe an kal hnu chuan hmun nuam deuh laiah hian an chawl a. Leizang phai lalin a lo tih danah chuan an lungawi lo hle mai a, an phun an phun mai a. Upa Kapliana chuan, Kan hma bakah eng harsatna nge kan tawh dawn kan hre si lo va, bakah ralthuam engmah keng lo chuan kan lal tur kan hruai thei lo vang. Chu mai a la ni lo, a thlem pawh kan thlem thlu zovin ka ring lo va ni, a rawn ti a. Upa Hrangvunga pawh chuan, Ni e, ti ringawt hi chuan khualpang zin satliah ang maia lawm kan nih le, a lo ti ve bawk a. A then chuan kir leh mai te an rawt a. Mahse Ngul chuan, Hei thleng hi kan kal tawh a, hlawhchham a kir leh thei kan ni lovang. Kan tum ram pan chuan kal zel ila, kawng laka kan thil tawn te kan hrilh chuan min lo hrethiam ve mahna. Kir leh turin kan kal thui lutuk tawh a ni, a rawn ti a. Mahsela an upa te chuan ralthuam engmah keng lova kal zel chu an duh ta hauh lo mai le. Ruahmanna dang siam vat a ngai tih hriain Ngula chuan, Aw le, tunah chuan duhthlan tur dang kan nei tawh lova nih hmel a. Leizang phai lal hnenah khan va kir lehin Kan lal tur hruaia kal kan nih thu va hrilh ta ila, min lo chimih thak duh mai dawn a. Kan silai an man, lal ina an dah ngei kha kan va ruk chhuah mai a ngai dawn a ni. Ralthuam keng lova kal zel kan duh si loh chuan chu chu kan tih theih awm chhun a ni, tiin a ngaihdan a rawn sawi a. Upa Kapliana chuan. Ngula, i ruahmanna chu a tha viau mai a, a zah pawh i zahawm na rawh e. Amaherawh chu kan zavaia kan that tlanna atan tih loh mai a tha zawkin ka hria. Mi ramah kan lu kan zuar dawn zu nia, a rawn ti a. Ngula bawk chuan an upate hnenah, Tun tum chu in thu ka hnial ni rawh se. Hmun biru deuh laiah min lo nghak ula. Khawvar hmaa ka lo let leh lova nih chuan min lo kalsan mai dawn nia. Kei chuan hlawhchham a kir leh ka duh lo ve. Hlawhchham ai chuan helai hmuna thih mai pawh ka duh zawk a ni, a ti ta mai a. Upate leh tlangval dang ho chu an ngawi thap a. Ngula chuan a ipte puia a thil ah te chu phawrhin chempui leh silai zin leh a mu chauh chu a ak ta a. An dang thei dawn chuang lo tih hriain Upa Hrangvunga chuan, Chutiai tih tlat chuan kan lo nghak ang che. Khuanun hual che rawh se, a ti a. An pasal tha a kal dawn meuh chuan tlangval dangte pawhin zui ve an tum nghal a. Mahse Ngula chuan a ruahmanna a midang lo barh luh a duh lo avangin a hnar kir a. Sieka leh Hmangkaia chuan an zui lui ta tho va. An pathum chuan Leizang phai khaw lamah an kir leh ta a. Leizang phai khua chuan ralveng an indah ngei a an rin avangin Ngula te chu kawng dungah kal lovin ramhnuaiah an lut a. Lenglen hun velah chuan Leizang phai khaw chunga ngaw hnuaiah an thu fel der tawh mai. Khaw en laia an lo hmuh chian tawh sa a nih avangin lal in awmna pawh an hai hauh lo. Mahsela awlsam taka chet lak theih a ni dawn lo tih hriain an mut reh hun chu an nghak dawn a ni. An chet lak dan tur sawiin Ngula chuan thim tham hnuaiah chuan lal inchhung khawi lai takah nge kan silai te an dah tih kan hre dawn lo va. Lenghawn ar khuan zawh hnuah lal inhnuaia luh ka zuk tum chhin dawn a ni. Nangni zawng hetah in lo awm ang a. An khaw tlangval te ka thawng harh a, ka vanduai ta a nih chuan kan upa te awmna lamah in tlan vang vang dawn nia. Min rawn ngaihtuah zui hauh suh ang che u, tiin a naute chu a chah a. Tichuan Leizang phai khaw mipuite mut reh hun chu an nghak ta a. Lenghawn ar a khuang al al a, Leizang phai khua pawh a reh ruih tawh mai a. Lal in lamah erawh mei a la eng a, Zawlbuk tuala mei pawh a la mit chuang lo bawk. Fimkhur a ngai tih hriain Ngula chuan lal in lam chu a pan ṭhem ṭhem a. A khat tawk a tual ui lo bauh thawm avangin lal in thlen nan pawh hun a duh hle mai. Uina zawngin sanghar ar la lai an hre thei lo ang bawk hian mina zawng tan chuan Ngula lal in hnuaia a lut thawm chu hriat ngaihna a awm lo. Lal ina upa thenkhat zu rui tawng thawm nen Ngula tan pawh luh ruk a awlsam phian mai. Lal in hnuaiah chuan bawkin an tawng thawm a ngaithla a. Lal leh a upa te chu an rui hle tawh a. Ngula chuan chhuat awng atangin lal in hmun thenkhat chu a hmu thei a. An silai banga an tun thap pawh chu a hmu thei bawk. Mahsela engtia lal ina han luh tur nge tih chu a ngaihtuahna tibuaitu a ni. Lal inchhuat chu an phah phui tha hle a, bawlhhlawh phiah thlakna tur awng an siam thenkhat bak chu a awng lai hmuh tur a vang hle bawk a, a phak rak lah an la phah zing em em lehnghal. In hnuai atanga luh tum pawh ni se, thawm nei lova a luh theih a rinawm loh. Lal inah han pawng paluh ngawt dawn sela, Zawlbuk tlangval an lo pungkhawm thuai ang a, chhuah leh a hau tak dawn bawk nen, Ngul atan pawh ruahmanna fel fai tak siam a harsa hle mai. Chutia lal inhnuaia ngawi renga a awm lai chuan a ngaihtuahnaah thil pakhat a lo lut hlauh mai. Lal inkiangah chuan sehuang zau zet mai hi a awm a, sial pawh thahnem tak an awm a ni tih hai rual a ni lo. A chet lak dan tur te a ruahman fel hnu chuan Lal ina upa leng rei fal te haw hun chu a nghak leh ta phawt a. Mahse zan rei tak thleng pawhin haw zai an rel reng reng lo mai le. A tawpah chuan Ngula chu inhnuai atanga chhuakin Sehuang lam chu a pan a. Sekawt rawlh chu dim te a hawngin a lut ta nghal a. Sehuangah chuan sial an lo tam hle mai a, a thim bawk nen sial lo bawk te chu a pal leh nawk thin a. Mihring ring leh thawm an han hriat takah chuan sial thenkhat chu an lo tho tuang tuang a. Chu veleh Ngula chuan sial thenkhat chu an kaih zatha a, an sat zawt zawt mai a. Sial te chu an zuang zawk zawk a, an thiante bawk hle hle lai chu chil harin an tlan kual a. Ngula pawh chuan a rem rem chu a lo sat miah miah mai a. Chutah meuh chuan sarual chu an awm hle hle thei lo. Sahuangah chuan tlan kual tlan kualin an innawr khek ta thawt thawt a. Ngula pawh Sehuang atangin a tlan chhuak a, Sena tuar an han innawr tak takah chuan Sehuang pawh an nawr chhe ta rum rum mai le. Lal in velah chuan a chal thenkhat thinrim chu an lim puat puat mai a, chu thawm zet zawng Lal ina lo awm te tan hai rual a ni ta lo. Lal leh upa te chu thil awmzia hriat tumin pawnah meichher nen an lo chhuak a. Chutia zan laia serual han innawr khek ta chiam chu mak tiin luhkapui atangin an thlir ta ringawt mai a. Hun a tlem tih hria in Ngula chuan leikapui sir lam atangin luhka ah a kai chho va, Lal inah chuan a tlan lut zawk mai le. Lal ina a va luh chuan thuka mei a lo la eng a, an silai panga banga lo intung te chu a khawm nawk nawk a, hmanhmawh taka tlan chhuah leh mai a tum lai chuan Lei Zangphai Lal fanu khum atanga rawn tho chhuak chuan a rawn hmu hman tlat mai. Ral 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 tiin a au zui a, Ngula chuan Lal fanu Lal fanu chu tlawh thal tawpin pawn lama tlan chhuah a rual a. Lal ina lo luh tum mek Lal leh a upa pakhat chu a su thal thuai mai bawk a. Lal ina chhuah fel meuh chuan Zawlbuk tlangval te pawh Lal in an rawn hnaih hman tawh hle mai. Ngula Lal in chhak lama a tlan liam tur chu silaiin an rawn kap zui hman tlat a. Ngula erawh ngaw lam panin ngil takin a tlan zar zar a. A thianten an lo nghahna lam a pan nghal a. Leizangphai tlangval ho chuan a hnung lamah an rawn um zui zel bawk a. Ngaw a han luh chuan a thiante pahnih chuan rang takin an lo chhawk a. Tlan pahin Ngula chuan hmanhmawh takin kan upate awmna lamah khan kir leh ula. Keiman ka lo chelh khawtlai ange, a ti a. Tichuan Sieka leh Hmangkaia chu an thian dangte awmna lamah an tlan nghal a. Ngula erawh amah rawn um zuitute lo ti khawtlai turin thingbul phenah a lo biru a. Leizangphai tlangvalte chu ngaw hnuaia rawn lut nghal mai lo chuan khawdaiah an inhawr khawm a. Mahse rei vak lovah an pasal tha khawmawng lama ralvenga awm a lo thlen takah chuan ngaw hnuaiah an rawn lut ve ta nghal a. Ngula chu a thiante tlan lohna lamah chuan tawlh phei zelin thui fe a thlen hnuin Leizangphai tlangval ho chu a kap ta a. Silai puah zawh rual chuan paite tawng dik tak hian, Leizangphai tlangval te u, in ngam chuan min rawn um zui rawh u, tiin a han au el vel a. A awmna lam hawi chuan silai lo puak zawt zawt a, Ngula dinna kianga thing te chu a khem sawk sawk mai le. A awmna ngaia awm reng a him dawn lo tih hriain Ngula chu ngaw pilril lam panin a tlan zui nghal a. Leizangphai tlangval ho pawhin meichher nen an rawn um zui ve bawk a, Ngula lah meichher keng lo a nih avangin duh anga chakin a tlan thei lo va, thui fe a tlan hnu pawh chuan Leizangphai lam chuan an la rawn um ta fan a. A thiante an um zui em tih erawh a hre hauh lo thung. Leizangphai khawmual tawpna lai kawrte a thlen thlak chuan tlemin kalna tur chin a lang fiah deuh va. Kawr mawng lamah chuan chak thei ang berin a tlan thla nghal a. Thui fe a tlan thlak hnuin silai zen te a sawh zung zung a. A mu te a thun fel hnu chuan thawm an ngaichang leh phawt a. Leizangphai lam chuan kawrte chu an rawn zawh thla ve ngei a ni tih a hriat hnuin kawr kuang atang pengin Leizangphai khaw lam a pan leh ta ngat mai le. Leizangphai tlangval te pawh chuan Ngula kawrte zawh chu an zawh thla ve zel a, thui fe an kal hnuin an hmelma pa hniak chu an hloh ta tlat mai le. Ngula hniak an hlohna lai velah chuan an innghak khawm a. An mi umpa kalna hnu chhuiin an vir kual sek mai a, rei fe an zawn hnu chuan Ngula hniak chu an la fuh leh ta tlat mai. Mahse an rin loh tak maiin an hmelma pa chuan an khaw lam a pan tlat mai. An pasal tha Ginzamuana chuan, Kan midawi zep pa chu min va han tham lo ve le. Kan khaw lam pana hniak te a la phawi ngam chu le. Khawnge, a mual hian i tuam chhuak ang u. Kan man ngei tur a ni. Kan man hunah chuan a pawhin kan pawt sawm ang tiin a inhrosa khur khur a. A naute chu a pawl pawla thenin mual chu an tuam chho va, an hmelma pa hniak erawh amah ngeiin a zui chho thung. Leizangphai tlangvalte chuan Ngula hniak chu an zui zel a, a rei tial tial a, hniak chu fiah tial tialin an khaw lamah kir leh ngei a ni tih a chiang ta. Leizangphai pasal Chagina chuan a naute hnenah, Khuaah hmanhmawh takin tlan chho ula, khaw chhung kha uluk takin lo han fang ang che u. Kan misual hi kan chhuah tur a ni lo, a ti a. Tlangval pathum khaw lama kal tur te an liam hnuin an hnuchhui chu an chhunzawm leh ta a. Ngula hniak chu khawdai thlengin an chhui a, khaw luh dawn ṭepah chuan khaw hel zawngin a kal leh a, a chang leh khuaah an chhui lut a, a changin khua aṭangin ngaw lamah an lut leh ṭhin a. Chutianga rei tak mai an kal kual zak zak hnu pawh chuan an mi duh chu an man thei ta reng reng lo mai a. A tawpah phei chuan an hnuchhui chu an hloh ta daih mai le. Leizangphai pasal tha te chu an thinrim em em mai a, khuaah chuan meichher nen an vei kual thuak thuak a, tihngaihna dang awm hek lo le, Lal hnena thil awmzia hrilh turin an chho ta ringawt mai a. Lalin thil awmzia a lo hriat chuan a thinrim hle mai a, inchhungah chuan inhrosa kuk kukin, Kan zawng phiangsena chu ka inah lutin a duh thalin a rawn che a maw? Lo ngai tak rawh se, tunge ka nih a la hre dawn chauh a ni, a ti a. Chutih lai chuan Lal fanu Ngulana tlawh thluk ni khaw hre lova awm pawh Lalnu leh a hmeiten an lo buaipui mek a. A fanu ni khaw hre lova a let reng bawk nen Lal chu a thinrim zual em em a, chempui lek kual chhen pahin hmeichhe awm nem zawk pawh kut thlak duh a ti vei thul. A tawpah chuan a tlangval te chungah chuanin, Ral ka veng e in ti a, in Lal pawh in veng zo lova chha chu a nih hi tih a han ti a. Mahse a upa te chuan an tlangval te thlavang lo havin Lal chu inbengdai turin an lo ti a. A thinrim zualpui a reh hnu chuan hmalak dan tur te an rel ho va. Lal ina silai panga chauh la a, pawi dang engmah a khawih loh avangin an khua rawn ti ral kheltu chu hmar tlangval a nih ngei an ring nghal a. Lal chuan, Tunah chuan kan um zui nghal thut thut lo vang a, Mawirang khua a chi seh phurh tuma kal a nih avangin anmahni zui ru turin tlangval kan intir ang a, An lo haw leh lamah min zah loh man hi kan tel tir dawn a ni, a rawn ti a. Tichuan, Hmar ho, an khaw pal tlanga lo kal te en thla tura tlangval tir a, an rawn haw lama lo lam bun emaw, phuba lo lak ngei chu an tum ta a. Thutlukna te an siam fel hnu chuan Lal chu luhkapuiah dingin a tlangval te chu a fuih sauh sauh a. Chumi hnu chuan uluk zawka khua chu vil turin tlangval te pawh an kal darh leh ta hlawm a. Leizangphai khua te che vel chu Ngula chuan khawdaia thingkung pakhat atangin a lo thlir reng a. Amah an rawn um zui dawn lo va ni tih a hriat chian hnu chuan a thiante awmna lam panin a kal ve ta nghal a. A thiante awmna a va thlen meuh chuan khua pawh a var dawn tawh a. An upa ten him taka an lo hmuh chuan an lawm tlang hle mai. Sieka leh Hmangkaia chuan Leizang phai lamin anmahni an rawn um zui lo kha mak an tih thu te an lo sawi vei luam a. Chutia an ralthuam ber te an neih leh takah chuan Upa Kapliana chuan, Aw le, kan pasal tha huaisenna zarah kan tum ram kan thleng thei dawn e. Tunah chuan muang hman kan ni tawh lo va, kan hma bakah hian paihte khua eng emaw zah paltlang a la ngai a. Amaherawh chu a hel dan kawng erawh kan zawn zel a ngai ang. Tunah chuan paihte khawlian tak pakhat Sungpi kan pan ang a, hetah hi chuan kan unau hmar ho pawh tam tak an awm ve a, anmahni puihna in mawi rang lam kan pan dawn a ni a han ti a. An awmna hmun a ralmuang lo bawk nen chawl khawmuang lovin an kal leh ta nghal a. Buaina dang engmah tawk lova nikhat an kal leh hnuin Ngula te chu tlaini tlak hma hian Sungpi khua chu an lut dawn ta a. Sungpi khua hi tha do ho awmna khua a ni a. Sungpi khaw hnaih maiah hian paite ho chenna hiang tam lam ka a awm bawk a. Hmar ho erawh lalhran nei lovin heng khaw chheh velah leh khuaah te hian an cheng ve a. Mingo hoin an awp vek tawh avangin buaina engmah a chhuak ngai lem lo niin a lang. Ngula ten Sungpi thlen hmaa phaizawl zau pui pui an han hmuh chuan mak an ti em em a. Chung phaizawlah te chuan ramsa mak tak tak te an lo tla hlawm a, mihring hmel danglam tak tak te an hmu bawk a, mak an tiin tawng nachang reng reng an hre lo. Sungpi khua an luh chuan Hmar pahnam zinga hotu ber Lalkailin an Lalkailinan a lo mikhual a. Lalkailina in an luh chuan phaizawl zau pui mai an hmuh te, ran vulh chi mak tak tak an hmuh te chu hahipin an sawi a. Hmar lo awm sa te chuan an lo hrilhfiah zel bawk a. Lalkailina chuan Mawirang an kalna turah silai ken a rem dawn loh thu te, thi leh dar erawh ken a pawi loh thu te a han sawi chuan Upa Kapliana chuan, E khai, silai ken lohna chi a ni dawn em ni? Kawng lakah buaina te pawh kan tawk thei a, bakah kan lal tur pawhin min ngainep lutuk ang a lo ti var a. Mahse Lalkailina chuan, Unaute u, heng lai ram hi chu mi ngo intih ho thuhnuaiah a awm vek tawh a, silai put kual reng kha a rem dawn lo va ni. Lal turin lal turin mi kan sawm dawn tih pawh sawi loh tur. Nakinah khaw hran reh tum angin min ngai ang a, min man phiar a ni mai. Zan inah hetah kan riak ang a, naktuk lamah Mawirang khaw panin kan kal dawn nia, a ti ta a. Tuna an awmna hi an chenna ram nen a inan loh em avangin Ngula te chuan zawhna an ngah hle mai a. Hmarpui pa te chuan an hriat tur pawimawh ang ang te an lo hrilhfiah zel bawk a. Lal nei mai thei tur anga an awm takah chuan an hlim hle mai a. Lal an neih chuan hnam dangte ang bawka ropui taka awm a, mite hlauh leh zah an nih thei an ring tlat a ni. Zingkhua a lo var a, hmar hnam pasal tha te leh an upa te ho chu hma takah thovin Mawirang khaw lam pan tur chuan an inbuatsaih ta nghal sang sang a. Tukṭhuan pawh ei hman lovin Mawirang lam pan chuan an zing chhuah ta a. Sungpi leh Mawirang inkar chu phaizawl zau tak tak mai hi a ni a, kawng pawh a zauvin a ngil tha tawh hle mai lehnghal. Ngula ten an la hmuh ngai miah loh thil tam tak a awm a. Chalrang ho te chu an hmuh vawi khatna a nih avangin an incheina te chu danglam an tiin an thlek an thlek mai bawk a. Chawhma zet an kal hnu chuan ramsa chi khat hian bawm lian tak hnuk chungin an awmna lam chu a rawn pan a. Lalkailina chuan, Saw saw bawng a nih saw, bawng tawlai lir a nih saw. Heng laiah chuan thil phurh nan leh zin vel nan an hmang thin a ni tiin a lo hrilhfiah ta zel a. Sungpi leh Mawirang inkarah chawchhunte fakin tlai lam ni nem deuh hnu chuan Mawirang khua chu an lut ta a. Heng hun lai hian Mawirang leh Sungpi khua te hi mi ngo ho hnuaiah a awm vek tawh a, sipai pawh tam tak an dah tawh a ni. Ngula ten Mawirang khua an luh pawh hian mak an ti em em a, an thil la hmuh loh leh hriat ngai loh tam tak an hmu a. Chungte chu Sungpi khua a hmar pahnam hotu Lalkailina chuan a hrilhfiah zel a. Sakawr chunga mihring chuanga an lo tlang zar zar mai te, lei leh zau pui pui a bawng lo tla duah duah te chu mak tiin an ka ho mai a. An tan chuan hmuhnawm tham tak a tling a ni. Khua an luh pawh chuan Ngula te khaw lama an tih dan ang lo takin Khawlal in lama kal phawt a ngai lo va, Mawirang khaw hmawr lam deuha awm hmar ho chenna laiah chuan an thleng ta a. An inngah fel hnuin Pu Lalkailina chuan, Zan inah kan mi biak duh ber Let Zakaia te inah chuan kan va leng dawn nia, tawng hriat loh leh Hmel hriat loh khua a awm in nih avangin tumah a chhuak lo ula, thil hriat tur awm ang chu kan inhrilh hre zel dawn nia tiin fimkhur turin a chah hlawm a, Ngula te pawhin han len kual vel chu an chak fahran lem chuang lo va ni. Ni kawlah a liam a, zanriah te an kil zawh hnuin Hmar upa pathum leh pasal tha panga te chu Pu Lalkailina hovin Let Zakaia te in lama leng tur chuan an chhuak ta a. Let Zakaia te hi veng laili deuha awm an ni a, an in an va thlen ve leh Pu Kailina chuan luh a han dil a, phalna an hmuh hnu chuan upa pathum leh Ngula nen chuan an lut ho ta a. Let Zakaia pa hi Nek Zatonga a ni a, an chhungkua hi an rual khawp mai lehnghal a. Ngula te an va luh pawh chuan naupang nen an lo ri niai niai a. Nekzatawnga chuan inleng te chu khawi lam mi nge an nih tih leh an lo kal chhan te a lo zawt vei luam a. Upa Hrangvunga chuan tha do tawng ngei maiin an lo kal chhan leh an thil tum zawng zawng chu a sawi fai ta vek mai a. A sawi zawh ve leh Pu Lalkailina chuan Pu Zatawng, hei a hma lam deuha kan puipa te thu lo ken kha kan rawn bawh zui a ni mai a, engtin nge min ngaihsak dawn le a han ti zui a. Nek Zatonga chuan, E khai, keini chi thlah tehlul lal atana min duh a nih zawngin kan hnial hauh lovang. Mahse ka fapa Let Zakaia hi lo haw phawt se la, ama ngaihdan te pawh hriat a chak awm e. A nin a rem tih a nih zawngin keimah lamah chuan harsatna a awm lovang, a ti a. A tute chu let zakaia va ko tur chuan a tir ta nghal a. Tuibur hmuam da vel zet an nghah hnu chuan let zakaia leng chu a lo hawng a, a pa chuan engkim a lo hrilhfiah nghal zung zung mai bawk a. A thu hriat chuan let zakaia chu a ti lawm hle mai a. Ngulate hnenah chuan, Pute u, lal ni tlak pawh ka ni lo va, tunah chuan mi thu hnuaiah kunin kan duh ang engmah pawh kan ti ngam lo va ni. Khaw khat lal ka ni thei dawn a nih phawt chuan khawiah pawh kal ka huam a ni, a ti ta mai a. Ngulate chuan lawm hle mai a. Let Zakaia bawk chuan, Min rawn sawmna lo pawm nan hian eng thil mah ka phut lo bawk a nia, a rawn ti leh a. Let Zakaia pa chuan, Let Zakaia berin a hnial loh chuan keimah pawhin ka hnial lo ve, zan in chu hlim takin kan inkawm ang a, naktuk lamah ka fapa thlahna ni pah fawmin ruai kan chheh bawk dawn nia, tichuan kan inthlah fel thei ni rawh se, a ti ta a. Hmar ho pawh an hlim hle mai a. Nek Zatawnga zu tuitling dawm far chung chuan hlim takin chu mizan chu an tling tla ta a. A tukah chuan a fapa thlah nan Nek Zatawnga chuan sial leh vawk talin ruai a cheh a, an chipuite zawng zawng chu an sawm vek avangin mipui pawh an tam hle mai. Let Zakaia pawh chu a hlim hle mai a, hetih hun lai hian mingo ho hnuaiah nihna a lo chelh ve hman tawh a, mingo hovin an duh ang anga an tirh kual vel mai mai chu a ning hle tawh a. Hmar hovin lal tura an rawn sawm ta hi a lawm em em a, zalen taka mahni thu thu a awm theih kha a chak em em a ni. Amah hian nupui khup khawtingi leh hmei pakhat a nei a, a nupui nen hian fa an la nei lo va ni. Rualchehni pawh chuan a phur ber leh hlim berah changin hmar ho zingah chuan a inthawlh nileng a ni mai a. Tlai lam ruaicheh zawh hnu pawh chuan hmar ho nen an in lamah zu la in hoin an ri deuh laih laih reng mai a ni. Nek Zatawnga chuan a fapa hlim taka a awm thei chu a lawmpui em em a, hlim taka zu an zuk ho lai chuan, E khai, hei ka fapa pawh khawkhat lal a ni ve dawn ta reng mai a, kei lah hmar ram thleng a rawn zin turin ka chak tawh si lo a, ka fapa hi lal fing tak a nih theih nan in lo kaihruai dawn nia. Tunah hian a sawma in rawn sawm chhuah a ni a, a chungah in lungawi lova nun rawng taka a che a nih chuan khua nun phuba min lak sak se la. Dik lo taka rorel saktu an awm a nih chuan zangkhua in bungbut hnan rawh se a rawn ti a. Upa Kapliana chuan, E khai, ka pu kan lal atan hian kan duh em avangin kan rawn sawm a ni a, engmah hlauhthawn tur a awm lo ve a lo ti ve bawk a. Hlim takin zu an inho leh ta a. Ruaichhehni atanga ni hnih a liam leh hnu chuan Ngula te pawh an lal thar let Zakaia ho chuan Mawirang lam panin zing karah an chhuak a. Nek Zatawnga chuan a fapa thlah turin tlangval 30 vel a tir ve bawk a. Mawirang leh Sungpi inkarah chuan hmar upa te leh an lal Let Zakaia chu bawng tawlai lirah an chuang phei a, Sungpi khuaah chuan zan khat an riak a, chumi hnuah Leizangphai lam panin an kal leh ta nghal a. Leizangphai nena an kal lama an lo inhmuh thiam loh deuh tawh avangin Ngula te chuan lam kal tirh hmasak phawt mai chu an rel a. Mahse Let Zakaia chuan, Tha do lal chi ka ni a, ka chungah eng pawimah an khawih ngam lovang, palai intirhah a ngai lo ve, A ti deuh tlat a, Ngula te pawh chuan hnial bik lovin lam kal chu an tir ta lo va. Mahsela Ngula chuan Leizang phai khua ten an lo beih a rin deuh tlat avangin an upa te hnenah chuan kan kal lama kan thil tih avangin Leizang phai lam hi an ngawi maiin ka ring lo va, tunah hian kan lal hi tha do hnam a ni tih pawh an hre lo vang. Chuvangin ruahmanna fel tak kan siam a ngai a ni, a ti a. An upa te chuan Ngula chu a ruahmanna ang ang an pawm tur thu an hrilh ta a. Ngula chuan an hnenah, Kan lal hi tha do tlangval te leh nangni hoin in lo kalpui ang a, kei leh Sieka hian hma kan lo va hruai dawn a ni. A ruk thei ang berin kan kalna tur lam kan lo va thli thlai ang a, muangchangin kan lal erawh in rawn kalpui ang. Buaina kan tawk a nih chuan silai kan hmet puak ang a, Leizangphai khua a lo lut lovin a kual zawngin in kalpui mai dawn nia. Buaina kan tawk lo a nih chuan kan rawn kir leh ang, a han ti a. An awm dan tur te an sawi fel hnuin Ngula leh Sieka chu hmanhmawh takin Leizangphai lamah an kal ta nghal a. Hmar upa ho chuan muang changin an lal chu an kalpui a, a khat tawk hian an chawlhpui reng mai bawk a. Let Zakaia pawhin engmah a sawisel bik chuang hek lo va. Bung hnihna a tawp ta e. Min lo ngaihthlak sak tu ten min lo like sak zel ula, chuan kan channel a subscribe lo te pawn min lo subscribe sak zel ula, chuanin min lo share sak zel bawk dawn nia, min lo ngaihthlak sak avangin kan lawm lutuk e.